Kan zai tan atang chuan darkar khat leh chanve vel a ni ta der mai a. Thu kan sawi tan dawn chauh a ni a, darkar chanve ah kan inkhung leng thei angem ka hre chiah lo a. Thu hi sawi rei leh mai thin ka ni a, amaherawh chu thalai zing a ni a, chuvang chuan a rei lo thei tur ang ber hi chuan kan inpawt tawi ve hram hram zel a, ninawm hman lo turah beisei ila tha nge. Pathian thu thianghlim ngaithla nghal ila, tawi te tein kan chhiar deuh duah dawn nia. A hmasa berin kan chang inngahna, kan thupui inngahna, Psalm 51 pakhat chang ruk thu kha lo ngaithla ila. Ngai teh chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Chanchin tha Johana ziak Bungli chang 23 leh 2 li kan chhiar ang a, bung 14 ah kan chhiar bawk dawn nia. Johana Bungli chang 23 leh 2 li. Chutichuan a hun a thleng dawn ta, tunah pawh thleng tawh mek. Chu mi hunah chuan Pathian chibai buktu tak tak ten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buktu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni, a chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Chanchin Tha Johana ziak bung 14 chang ruk thu. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo, a ti a. Hmun hniah kan chhiar leh lawk anga tawi te tein Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung hnih chang 20 thu. Galatia bung hnih chang 20 thu. Pathian thui lo ngaithla leng u. Krista hnenah khen behin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin, tunah tisa ka nung hi rinna nung ka ni. Pathian Fapa mi hmangaiha ka aia inpetu rinnaah chuan keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni. Hebraite hnena lehkha thawn bung 13 chang li leh chang nga hi lo ngaithla leh ila. Mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawiin awm sela, khum pawh tih bawlhhlawh loin awm rawh se. Inngaite leh uire te chu Pathianin a ngaihtuah dawn si a. In rilru putzia chu tangka ngainatna tel lo ni rawh se. In thil neih chhun chungah te chuan lungawi rawh u. Amah ngeiin engtikah mah ka kal ka thlah thlam tawp lovang che a, ka kalsan tawp lovang che, a ti si a. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Vawiinah hian kan thupui tur chu Mizote mamawh chhungril lama takna tih a ni dawn a ni. Nizanah khan chhungril lama takna awmzia kan sawi tawh a, thenkhat chu in chan loh khanah a chhuak deuh niin ka hria. Chhungril lama takna tih thupui a han neih hi chuan huphurhawm deuh nguk, eng emaw tia up deuh churh leh tak deuh taka inkhalh turah khan in lo inbeisei a ni maithei a. Amaherawh chu kan zir takna hi chhungril lamah a ni a, hmuh theih loh lamah a ni a. A awmzia hi a awmze pakhat hi sawi dawn ta ila kan thupui hi pawn langa hohna tih te pawhin a dah theiin ka ring a, amaherawh chu chu em chu thupui a han hman chi chu ni hauh lo anga chhungril lama takna kan zir a, pawn lang zawng zawng nena tak khung mai up khup mai lama kha kan zir a ni tel lo a ni tih kha nizanah pawh kan sawi tawh a. Tin takna awmzia kha thinlung sakhat tih te, nghehna, tlona, rinngamna, innghah ngamna, dikna, Pathian pawmpui tlak leh nemngheh tlak, thinlung thianghlim tih te kan sawi khatiang khan kan sawi fiah tawh a. Pathian ina mihring amah ringtute min tumpui hi pawn lama tih tur tha hlen chauh hi a ni lova, Chhungril lam Pathian lawm tlaka min buatsaih hi kan Pathian hian a duh a ni. Tawngkam tawi te in ti an sawi ta ila, pawn lama smart bawk, chhungril lam pawh smart bawk. Chutiang chu kan Pathian hian amah zuitute hi ni turin min duh a. Tah chuan ka ngaihtuahna awm chu tunlai mite hian kan tlin ber ang a tih hi a ni. Hmanlai mite kha pawn lam an smart lo khawp mai a, Isua zirtirte pawh khan mitthla ta ila an thawmhnaw te kha a nalh vakin a rinawm lo a, eng nge ni a brand kha a sang lutuk lovang tih kha chiang reng mai a, ṭhui loh kawr ten hang a an kawngah savun kawng hrenin engtin emaw ten an suih ṭut ang a, tichuan an ke lamah chuan sandal eng emaw ten bun ang a, Tin, anmahni pawh an hmul phurh te pawh kha hmul zuah chi an ni a, khabe hmul te nei der dur ang a, tiang khan Mizote mithmut tang phei hi chuan an nice vak lo ang tih kha a chiang ngawih ngawih mai a ni. Pawn lam lan danah chuan Isua zirtir te kha an smart vak lo ang. Tin, Lal Isua ngei pawh kha a ni ang, tunlaiah hian hmana khawvela fan ang chiah khan rawn leng leh ta sela, zui tlakah kan ngai lo mai thei a ni. Hei vai ramah hnam dang ho zingah kan awm a, hengah pawhin hmuh fo in ka ring a, vai puithiam ho hi an ho hi ka ti em em mai a, an sakhua hi bel chiang selang chuan aw an civilized sakhua nih hi mawle tih tur hi niin ka hria. Heti taka sakhua upa nei si, Hindu sakhua upa lutuk nei si, an puithiam te an smart lo em em mai, an bal em em mai, balh hmel deuh hian an rawn inthuam a, ke lawng ten an rawn kal a, Keini te chu tiraw kan puithiam te kelawngin an kal ve duh hleinem, kan smart em em mai ni pawn lamah pawh. Chuvang chuan tunlai mite hi he kan thupui chhungril lama takna ni bawk, chhungril lamah leh pawn lama smart kawp ve ve tura Pathianin a min duhnaah hian kan tling ber mai awm mange aw, kan tlin thei ber mai awm mange tih hi ka ngaihtuahna a awm a ni. Fing tak, fel tak, hre tak kan tam em em a zir sang bawk si. Tin chu mai piah lamah tunlaiah phei chuan kan harhna tha deuh mai nia ka hriat chu kan identity eh kan chhawng leh lutuk dawn e. Tawng sual hi awla nimin lamah pawh khan ZPPKTP meet tih pawh hi kan upa thenkhat kha chuan ZPPKT meet tih khan an sawi leh thinin ka hria. Hetiang deuh kha ni ve dawn tlat. Kan kan identity, kan nihna dik tak nih chhuahpui zah lohna hi tunlai khawvelah chuan thangthar ten kan neih len em em a ni. Hei hi a tha khawpin ka hria. Kei chu Pathian mi ka ni, kei chu Pathian ta ka ni, Pathian fa ka ni, kei chu Kristian ka ni tih hi tunlai hunah hian kan nih tur ang nihpui nachang hria. Kan zahpui loh tur chu zahpui loh nachang hria, kan Pathian thleng pawhin zahpui loh nachang hria hi mi smart ti mai teh ang. Pawn lam leh rilru lama smart hi kan pung tulh tulh niin ka hria, hei hi a lawmawm hle in ka hria. Mi zum ṭit ṭet nih chu tunlaiah chuan I cut em mai an ti tawh mai ni tiraw? Cut bik em mai an ti a, min an min ngai nep mai a ni, min ngai sang lo. Ka nu hi hmanlai zai thiam a nia, a hming chu biak sai lo i nia, ka nun min hrilh thin chu kan nulat lai chuan zai tura min sawm hian thil tihkhawmna nikhuaah hian min sawm ve thin a, biak nula biak sai lo i zai turin lo sawm ang an tia, chhuah miah loh tur a nia ti. Kal duh miah lo tur kun tlat tur a nia tia. Tichuan khami hruaitu khan tlangval pahnih khan han kai chhuak ro le an ti ang a, tlangval pahnih khan kan zakah hian min rawn kai chhuak ta, a chawiin min chawi chhuak a ni ber a ti. Tichuan mipui hma min va dah tawp a, chuan tai hupin tian chung lam melhin kan solo ar ar thin a ti ni. Tichuan kan zai zo chiah kan tlan phei chawn chawn a, Kan thutna ah khan kan thu leh a, eng emaw chen chu kun tlat tur a ni a ti ni. Tiang chu tunlai an awm em? Kan awm lo ang tiraw? Niminah pawh kan zai a, fellowship na te, zaninah te pawh kan la hre zel ang. Khatiang a ti kha rawn awm ve teh u, mawl lutuk vawi khat mah kan branch ai awh tawh lo ang tih kha a ni mai ang. Kan tir nawn duh tawh miah lo ang tiraw? Tunlaiah hian zah loh nachang te pawh hi kan hre tawh a, tan tur chu tan ngam nachang te pawh hi kan hre tawh a ni. Fak tura chu fak nachang pawh kan hria. Nichina Pathian kan han fak tak tak mai lai te khan ka rilru a lo kal thui khawp mai. Tin, kan thuchhiarah khan Pathian chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk ang tih kan hmu a. Thlarau leh tih tak zeta chibai buk hi a up hmel in lo ti ringawt ang e, a hrehawm hmel, a nih deuh cherh churh hmel in lo ti ringawt ang e, a teuh lo mai. Thlarau a chibai buk chu enge awmzia kan tih chuan thlarau chu Pathian nena kan inzawmna, relationship, kan in kan neihna tak tak chu thlarau ah a ni. Chuvang chuan thlarau a chibai buk kan tihina a awmzia chu Pathian nena inzawmna nei tak tak chunga. Pathian biak tihna a ni. A up cherh churh miah lo aw, a nuam lutuk chutiang thinlung chu. I lawm veng veng mai ang a, nuam i ti veng veng ang a, inkhawm leh hun i nghak hlel veng veng mai ang. Chutiang neih theihna tur atana pawimawh deuh mai chu meditation hi a ni. Kan rilruin thu, Pathian thu kan ngaihthlak te, tantu thu chhiar te, chairman thu chhiar te, khatiang ang chi zawng zawng fakna hla kan sak te kha kan rilru tak takin lo meditate ila, lo ngaihtuah ila, uluk takin lo ngaihtuah ila, chumi atang chuan Pathian nen connection kan nei leh thin, inzawmna kan nei thar leh thin. Chu chu thlaraua kan inzawmna, thlaraua Pathian bia awmze pakhat chu a ni. Tin, chu bakah chuan Thlarau leh tih tak zetin tiin kan chhiar a, thlarau leh thu takin tiin Bible lehlin thar a awm a. Chu chu tuna chhungril lama takna kan tih emet, Hebrai tawnga emet tih te, Greek tawnga aletheia tih te nen khan thuhmun a ni a. Chu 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 thu tak tia lehlin a ni ta a. Chumi awmzia chu sawisel kai lo leh dik taka Pathian biak tihna a ni. Biakin chhunga awm ve reng chung hian famkim lo zeta Pathian biak hi a thei a ni. Thu ngaithla ve kur en ve doh doh a speaker pawh enge in thu ngaihthlak chu an tia a enge maw ni ta kha le ti mai mai hi awm thei a nia. Uipui tui lian thlir a thlir ve doh doh ringawt maw? Ngaihtuahna pe tak tak miah lo khatiang kha awm theih. Chuvang chuan chutiang ni lo thu taka Pathian biakna chu tih tak zetin ngaihtuahna zawng zawng nen serious taka Pathian biak tihna a ni. Chutianga ti mite chuan vawi khat inkhawmah hian thlarau lam chaw hi thu leh hla hmang te, tawngtaina leh sacrament hmang te hian an chhar chhuak ngei ngei thin. Chuvang chuan chutianga thlarau leh tih tak zeta Pathian biak chu thil hrehawm a ni lo. Thil huphurh awm a ni lo tih hi vawiinah hian hre hmasa bawk teh ang le. Tikhan kan thupui takna kan tih leh thu tak tih te, thlarau leh tih tak zet tih te chu kan hrefiah turah ngai ila. Mizo ten kan mamawh em em na kawng thum vawiinah hian tarlan kan tum dawn a ni. Chhungril lama takna kan mamawh em em na kawng thum pakhatna ah chuan kan mamawh chu rinawmna hi a ni. Chhungril lama takna kan mamawh chu rinawmna, Emet, hrilhfiahna kha rinawmna tih a nih kha kan sawi tawh kha. Kan thupui lo chhuahna hi nizan khan ka ti puat puat a, ka sawi chip chiar hman lo a, hre lo te pawh kan lo awm nawlh thei a. Nupa ui rena atanga lo chhuak a ni kan thupui hi aw. Psalm 50 pakhatna hi Lal Davida ui rena atanga lo chhuak a ni. Samuela lehkhabu ah kan hmu a, Lal Davida chu Lalte indo indona ah an chhuah thin hun laiin indona ah kal ve loin inchung zawlah a lo hahchawl der der a. Helai tak te pawh i sawi zui a chak awm khawp mai mahse a hun rih lo ah ngai ila. Tichuan. Hmuh hmuh fuh a nei ta a. Mi nu in bual lai a zu hmu fuh ta a, tunge ni a tia zawh tir a, a koh tir ta a, tichuan a lo mutpui ta a ni. Thuhriltu Bungriatah chuan Lal thu chu thu tawp a ni a tih kan hmu a ni. Lalin a koh chuan mi nu pawh ni rawh se rawn kal mai tur a ni. Mu rawh a tih chuan a mu mai tur a ni maw? Kha ti zel kha a ni. Lal thu chu thu tawp a ni tawp mai a ni. Chuvang chuan Bethsebi hian thiam lohna nei lo te pawh ti phawt teh ang. Tichuan an mutpui ta a, Bethsebi kha a period zawh hlim hlawl a rai theih hun lai tak kha a lo ni tlat mai a, tichuan a rai zui nghal ta. Tah chuan Zawlnei Nathana ah chumi hnuah chuan a pasal Uria kha Lal Davidan a koh haw tir a, a nupui bula mut tir a tum a, ti thei thlawt lo va, a tawpah ral hmaah a thih tir ta, tawi zawngin sawi ang aw. Tah chuan pui Zawlnei Nathana a rawn lang ta a, Zawlnei Nathana chuan Lal Davida hnenah a sualna a rawn hriat tir ta a. Tichuan chutah chuan Lal Davida inchhir lutuk chuan he Psalm 50 pakhatna hi a rawn phuah chhuak ta a ni. A inchhirna hla a rawn phuah chhuak ta a ni. Chuvang chuan kan thupui hi ui rena nupa kar rinawm lohna kar atanga rawn chhuak a ni a. Chuvang chuan hemi lam hemi lam kawng hi kan hawi a tul tlat thin a ni. Lal Davida khan A nupuite pawi a khawih a, a nupuite lakah a ui re a. Tin, Uria pawi a khawih bawk a ni, Uria nupui a ui re sak bawk a ni. Amaherawhchu chu lai chuan Davida thu mak deuh mai erawh chu Changli-ah khan kan hmu a, I chungah, i chung chauhah. thil ka tisual a, i mit hmua thil sual chu ka lo ti ta, tiin Pathian a dawr daih. Uria chungah pawh ka tisual, ka nupuite chungah pawh ka tisual tih awm tak kha. I chungah, i chung chauhah thil ka tisual a ti, Pathian chungah chauh a ti. Kha khan enge entir kan tih chuan, Mihring pawi khawih hi Pathian pawi khawihna a ni thei tih hi a lang chiang em em mai a ni. Helai tak hi sawi uar ka duh lai chu a ni a, tunlai khawvelah hian pa pawh nu pawh kawp lai nei tawh pawh rinawm lo, mahni kawppuite tana rinawm lo ngaihzawng dang nei thin hi eng emaw zah sawi tur kan awm a ni. Veiawm em em tham hi an awm a ni. Mizorama kan Councillor te hemi thu ka sawi duh vang hian thenkhat ka han zawt a, in nangmahni rawn pan thin te zingah hetiang mi hian tam em ka tia, an tam zia min lo hrilh a ni. Tin, keimah ringawt pawhin a ka hriat, ka hnenah ringawt pawh a rawn inbun ruak ve tawh pawh hi eng emaw zat an awm a ni. Chumi ah chuan a a nghawng chhe deuh deuh kan hmu a, nupa nu nu rum tlawk tlawk mai, pa rum tlawk tlawk mai, Chutiang mi chu kan lo hmu fo tawh thin a ni. Hetiang tak maia mi chhungkua va run a, mi chhungkua mi nupa awm tha hle hle lai lo va tih then te emaw? Tin, kan nupa kara inthenna awm lo thei lo tura boruak chhe siamtu, mi dang lo va ngaizawngtu nih hi Pathian pawi khawihna a ni tih hi kan hre lo ang tih hi ka hlau hle mai. Vawiinah hian Pavalai lam in inkhawm nual em ka hre chiah lo a, in inkhawm nual lo a nih pawhin a bik takin Pavalai ho nung deuh deuh hi eng emaw zah hi kan la nei si a, chutiang mite tan chuan he zirlai hi a pawimawh zualin ka hria. Kan hriat reng atana ka duh chu pa ngaihsam Pa ruih ching, pawn lama sex va hman leh mai ching te, chutiang avanga innocent lutuk mai nu leh naute, nu leh naupangina an tuarna tam lutuk ta te hi a pawi em em mai a ni. Mizote zingah HIV positive kan tam zia kan hria a, a zirchiangtuten an zirchiannaah chuan high risk group an awm, Drugs a inchiu thin te, KS te, khatiang chi ruih theih thil ti thin ho kha an ni, mi kawp lawr thin te. Mahse high risk group ni miah lo, in a tawm ve hle hle ni ang a lang, kohhranah pawh in hmang deuh ni ni a lang, chutiang mi te zingah chuan HIV positive an pung chak lutuk tih hi an hmu tlat mai a, enge a chhan tih hi a chhanna tur tam tak a awm thei ang. Chung zinga pakhat chu. Pa ngaihsam lutuk, pa ruih ching, leng cheh bawk si, zin chhuahna emaw khawlaia emaw khawi hmunah emaw lo va tla dah lutuk te atangin nu pawisawi miah lovin HIV positive a kai fo tawh. Chu chuan a naupaiah a kai chhawng leh fo tawh. Pawi sawi loin an tawrhna hi a tam lutuk. Lal Davida pawh a ui rehna chu Pathianin amah a khawngaih a, nunna a zuah hlauh a, mahse ui rehremna chu danah chuan thihna a ni si a, a fa sen pawi sawi miah loin a tuar a nih kha. Chutiang chi chu tunah pawh hian kan Mizo society ah hian sawi tur tam tak hi a awm a ni. Heng mite hi kan nupuite theuhah rinawm ila, kan pasalte theuhah rinawm ila, kan kawppuite theuhah rinawm ila, chu chu emet chhungril lama takna tih chu ni mai a ni, rinawmna chu a ni. Hei hi kan mamawh em em chu a ni. Hebrai lehkhathawna kan chhiarah khan mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawiin awm sela, khum pawh tih bawlhhlawh loin awm rawh se tih kan hmu a. Hei hi Bible lehlin thar chuan nupa chu rinawm rawh se, rinawm tawn rawh se tiin a dah a ni. Nupa chu rinawm mai tur, chu rinawmna chu chhungrila takna, emet, hi a lo ni a ni. Tin, nula tlangvalte zingah pawh mi pa hmu tai pawhin awm palh thei aw, mi nu hmu tai pawhin awm palh thei. Tin, chutiang mi zawk ten an rawn bem zawk hlauh cheu pawhin awm thei. Mi pa ni reng chunga nula va bem khatiang te lo tawng pawh in awm thei. Amaherawh chu hei hi hei hi in hre tlang teh ang u. Mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawi in awm rawh se. Kha inneihna kha vawn nun in awm rawh se, tih zahawm in awm rawh se. Chumi tur chuan, E, kawppui nei tawh ni lo mi? In inneihna kha ka zah sak ang cheng a, i mi duhna chu zahawm viau mahse ka chhang let lo ang che tih mai tur. Chu chu pawimawh. Mi zawng zawng zingah tihah khan nula tlangval pawn tute emaw inneihna kha in va zah sak a, in va chawi mawi kha kha kan tih tur a ni tho tih hi kan hriat a pawimawh. Chuti ni loa mi inneihna lo va, mi marriage bond lo va thiattu, lo va tichhetu kan ni nih chuan Davidan i chungah, i chung chauhah tih ang khan Pathian chunga pawi sawi, Pathian laka pawi khawih in ni thei dawn a ni. Chuvang chuan nula leh tlangval te pawhin Mi nupa inneihna hi lo chawimawi sak ang che u, lo vawn up sak ang che u, tihchhiat saktu ah lo tang lo ang che u. Tin, chutiang mi chu kan Hebrai lehkhathawna kan chhiar ah vek khan inngai te leh uire te chu Pathianin a rel sak dawn tih kan hmu a ni. Pathianin engtin nge rel sak ang? Chu chu a lang reng mai a ni, rel sak dan tur chu kan umzui thui hman lo ah ngai ila, Nupa chu lo rinawm tawp phawt rawh se. Nula leh tlangval kawppui lo la nei lo pawh lo inserh thianghlim zel ula, Pathian tan lo rinawm zel rawh u. Kei chu ka thianghlim tawh lo tiin awm mai thei. Thianghlim tawh lo in awm pawhin he thuchah hi sawi tel ka duh. Sap ho in an uar em em pakhat chu Second Virginity tih hi a ni. Second Virginity, ka thianghlim tawh lo ti te zingah Tunah chuan Pathian duh dan ka hre thar leh ta a. Chuvang chuan lo thianghlim tawh lo mah ila, tuna Pathian duh dan ka hriat thar leh hnu atang hi chuan kawppui ka neih hma loh chuan ka che sual tawh dawn lo tih hi second virginity an tih chu a ni. Chumi tal chu vawng turin che sual tawh in lo awm a nih pawhin tunah hian Pathian hmingin kan insawm te pawh ni teh se. Tihsual tawh lam inhriat sak reng hi kan Pathian thil tum a ni ve lo a. Mi sual sima a rawn kir phawt chuan kan Pathian chuan a pawm lutuk a ni. Chuvang chuan sim kha hlu, ka lo dai sual tawh si a, mi chuti zat ka lo mutpui tawh si a tiin awm a nih pawn sim la, i tih tawh loh chuan kha kha Pathianin a duh chu a ni. Tin, kan hriat reng tur chu kan taksa hi inngaih nan a ni lo, Lalpa tan a ni tih kan hmu a, Thlarau Thianghlim in a ni tih Korin lehkhathawnah kan hmu a ni. A neitu dik takina a hman theih tur hian Thlarau Thianghlim chuan Pathian chawimawi a hnapui a ni thin a, Pathian chawimawi nan he taksa hi hman a duh thin a ni. Chutiang tur chuan kan inpek a pawimawh hle mai. Min hmang tur, min neitu tur dik tak hian min nei rawh se. Nula pakhat chanchin ngaihnawm deuh mai ka rilru a lo lang a. Sap ramah, America ramah a ni a, Johnson Kenneth Galbraith tih a ni a. Private office te tak te a thawk thin a. Tuk khat chu a pu a rawn kal a. A pu chuan, Nizanah ka mu meuh lo a, vawiin chu ka mu chawl dawn a, min rawn biak tum an awm pawhin a theih loh i lo ti zel dawn nia, a ti a. Tichuan a pu chu room ah mu hmak mai a ni. Nakinah chuan phone a lo ri ral ral mai a, I pu kan lo be thei angem an ti a. Tichuan Galbraith-i chuan, Ka pu chu nizanah a mu meuh lo a, vawiin chu mut nan hun a hmang a, tumah min rawn biak tir su a ti a, biak theih rih lo a ti a. Phone a rawn betu chuan, America President Lyndon B. Johnson ka ni a, i pu chu ka lo bia nge, rawn ti ta ngat a ni. Tah chiah chuan Galbraith tan chuan enge tih tur ni ta ang? Zuang tho lawk sela ka pu tho rawh tho rawh tia a pu kha va nawr thawh tawh awm tak kha a ni. Mahse chutin a ti lo, Galbraith-i chuan, Ka pu min hrethiam la, America President tana thawk ka ni tlat lo, phone a dah hmiah mai. Khatianga mahni ram President te lo chhan te chu ti rawh. Reiloteah police an rawn thleng ang a tih mai tur a ni. Mahse ni teuh lo. Lyndon B. Johnson, America President khan a ngaisang lutuk a, chu nula chu zawn chhuah tir ta a. Tichuan, chumi atanga rei vak lo ah chuan America President chenna in White House a hnathawk turin an sawm lut ta nih chu. A neitu dik tak tana mi a rinawm khan promotion a awm thin a nih chu aw. Chuvang chuan nang leh kei pawh min neitu dik tak tan hian rinawm ila, tisa ah pawh thlarau ah pawh promotion a la awm zel dawn a ni tih hi i hre teh ang u. Pathian chauhin min hmang teh se. He taksa neitu Pathian in a ni a kan taksa hi Thlarau Thianghlim in a ni a, a in neitu ina a hman theih, a luah theih i ni teh ang u. Tin Lal Davida kha ui reh hnu khan a inchhir a sim chiang lutuk a ti nawn miah lo. Amarawh chu Pathian hian mi sual a ngaihdam rual hian sual erawh chu a ngaizam lo a ni tih chu a lang chiang reng mai a ni. Tah chuan Lal Davida chu nun thar a neih leh nan thinlung thianghlim, chhungril lama takna neih leh theihna turin a tawngtai vawng vawng mai a. Mittui tlain nasa takin Lal Davida chuan a bei a, chumi zarah chuan he Psalm 50 pakhatna hi a lo chhuak ta a ni. Inchhirna hla, ngaihdam dilna hla a ni. Lal Davida anga bawhchhe hnu kan lo awm a nih chuan he Psalm hi i hmang tangkai ve ang u. Le kan thu pahnihna atan chuan kan ti deuh puat puat anga kan cut then deuh ange. Kan mamawh chhungril lama takna chu Pathian ṭihna hi a ni. Mizotei pawn lamah hian kan tak hmel khawp mai a, kan ṭih hmel, Pathian pawh hi kan ṭih hmel a. Inkhawm lamah te phei hi chuan hei khawvela hnam zawng zawng zingah hian inkhawm tam ber kan ni awm asin mawle. Rawngbawltute pawna an nin ruk khawp hian kan inkhawm tam a ni kan ti teh ang. Bial pakhata kan awmnaah a hming a kohhran hming pawh sawi law law ila sual awm lo e. IKK kohhran, Isua Krista kohhran kan tih hi an awm a. Pathian ni chawhnu inkhawm hian nei ve ngai lo a. Tichuan an upa pakhatin a ti tina sawi chu a chhuan em em mai chu. Isua Krista kohhran ho ina kan tih fuh deuh mai chu Pathian ni chawhnu inkhawm kan nei lo hi ni ti. Upa pawh khan Pathian ni chawhnu inkhawm kha chu lo ning thin ni ngei tur a ni. An tih fuh kha ho riau a ni tiraw. Nin khawp hial te pawh hian kan lo inkhawm tam pawh a ni maithei e. Pawn lamah hi chuan kan lan dan ah chuan Pathian ṭih ber hnam ni awm hi kan ni. Pathian thu awi ber hnam ni awm hi kan ni. Mahse inkhawm ava tlak huai a inngaihna hi a awm tlat. Pawn lamah chuan tlemin ah in uluk lutuk tawh lo mah ila, inkhawm tawh ber chuan tlak huai a inngaihna hi a awm. Hei hi a dik lo. Thlarau lam chhungril lam khawih pha lo, chhungril lam ti thianghlim pha lo inkhawmna hi ti mai teh ang. Hei ringawt hi a tawk lo. Pawn lama lan mawi ringawt te, dress tha ringawt te, incheina mawi ringawt mai hi a tawk ber lo. Khatia kan sawi avang khan tawp takin i kal ang u tih lam a ni lo, i inchei lo ang u tih lam a ni lo. Hei Delhi khawpuiah biakin intawmin hnam dangte nen kan inkhawm ho thin a, Mizo te chu kan mawi khawp mai, nu pawn puan ten bih hnap mai a ti khan mawi takin kan inkhawm a, kan hnam dang unau thenkhat rawn inkhawm ve kan biakinn a inkhawm thin ho hi a then hi chu an en reng reng hian a hei chu a inkhawm ban pahin a inzuar hui a inzuar zui nghal dawn a nih hi tih awm tur mai feng chhing lutuk a an lam en phei chuan kan en leh mai ang tih hlauhawm tak mai hi maw chutiang mi chu tam tak rawn inkhawm hi an awm thin. A ni em em lo a ni khatiang kha chu Pathian a chawi mawi lo, kan biak Pathian a ti zahawm lo a ni. Jeremia lehkhabu ah chuan kan Pathian chuan rilru en chhuaktu thinlung fiahtu ka ni a ti a, kan Pathian in a duh chu thinlung chhungril lama amah ṭihna, ama tana thinlung smart, ama tana thinlung thianghlim, thinlung fai hi kan Pathian in a duh chu a ni. Chutih rual chuan Pathian hian lawm loh a neih chu Psalm 50 pakhatah vek khan kan hmu a, chang 60 leh 70 ah kan hmu a, inthawina chungah lawmna i nei si lo, halral thil hlan chungah lawmna reng i nei lo, chuti chu ni suh selawng chuan ka pe tur a ni ti. Inthawina ringawtah hian kan Pathian hi a lo lawm lo a nih chu aw. I kawr mawi deuh mai thawmhnaw nalh deuhah khan nang chu i lawm ngawt ang. Nalh pawh inti viau ang, mahse chung lam mit atanga nalh ber tur chu kha aia pawimawh kha lo awm a nih chu ti tawp mai teh ang. BC Zabi pariatna laiah Zawlnei Amosa ten an aupui nasat em em kha in kan hre vekin ka ring. Bethel-ah lo kal la bawh chhe rawh, Gilgal-ah lo kal la bawh chhiatna ti pung rawh u. Pawn lamah an inthawi tlut tlut a, chhungril la ten awm si a, chuvang chuan Pathianin bawh chhetu mai in ni a ti a ni. In hla bengchheng kha ka beng hriat ata la bo rawh u, in kut te, in inkhawmpui te ka hua ka ten a ti mai a ni. Chu chu enge chhan kan tih chuan chhungrilah takna a awm lo lawm. Chhungrilah Pathian ṭihna tak tak an nei si lo a, an inkhawm chhung chuan an va ṭha mai, an inthawi chhung chuan an ṭha mai, a piah lehlamah erawh chuan mi rethei an hnehchhiah a, mi rethei te chanpual an laksak a, Tenawm takin an che a, nu hote thu rolum ber chu rawn lau lei in ang u tih kha a ni tawp mai ni. Khang zawng zawng khatiang nun nen kha chuan maw a dik thei lo, Pathian a lawm thei lo. Chuvan chuan Pathian in a phut chu Pathian nen chauh a inhriat dun chhungrilah khan Pathian nen chauh a kan hriat dun miten min hriatpui loh lamah hian Pathian ṭihna Takna, dikna, rinawmna lo awm rawh se. Chu chu a pawimawh ber mai a ni. Ramawptu Nehemia khan A tawngkam lar tak kan hre fo tawh thin. A hma ram awptute an hau tak lutuk, tax an la teuh teuh a, chhiah sang tak takin mi thil an laksak a, tin an chhiahhlawh te an awmpuite thlengin an inti thu em em a, mi chungah an lal em em mai a. Mahse Nehemia chuan, Kei erawh chuan Pathian ṭihna avangin chutiang chu ka ti ve lo, a ti. Pathian ṭihna avanga ti ve lo ngam ram rorelna te pawh hian kan mamawh lutuk tiraw? Pathian aia voters te ṭih zawk hi kan va tam ta em? Ram hruaitute zingah politics huang chhungah pawh Pathian aia kan party hruaitute ṭih zawk, kan party hruaitute tih lawm loh hlau zawk chutiang chu mi tam tak kan nei tawh ṭhin. Kan Pathian thu in ram chu Lalpa ta ni a ti a, ram kan enkawl hi Pathian ta nih si chuan Pathian bungraw enkawltu, Pathian thil enkawltu kan ni a, chuvang chuan politics huangah hian dawt a leng bik tur a ni lo. Dawt nena ram enkawl mai mai ka ti ang tia mipui hma thiam taka va sawi a, a taka hlen leh mang si lo a, chutianga dawt sawi thiang anga kan ngaihna thin zawng zawng te hi Hengte hi chhungril lama takna awm loh vang a lo ni thin. An sawi fo thin politics ah thian hlun a awm theih lo a, hmelma hlun a awm theih loh tih te hi chhungril lama tak loh thlak lutuk tiraw le loh thlak a ni. Chhungril lama takna, chhungrila Pathian ṭihna tak tak nen chuan min dik takin ram a enkawl a, dik takin hna a thawk a, eiruk duhna te, khatiang ang chi zawng zawng te pawh kha Chhungrila takna hmangin a hneh thei thin. Delhi lama kan awmpui, kan rawngbawlpui pakhat engineer a ni a, Mizoram lama thawh laia chanchin an puten an tih dan chanchin a sawi a. Project pakhat kan khawih dawn a, sum a tam em em mai si a, chutah chuan kan pu pakhat hian min warning zeuh mai a ti. E kha, in project khawih tur kha sum a tam hle mai si a, lo fimkhur nasa rawh u aw. In fimkhur lo a in lo khawih sual ve palh chuan Vellore a in kal zak zak mai ang min ti ni ti. Vellore a in kal zak zak mai ang. Vellore a kal zawng zawng kha an thianghlim lo e kan tihna chu ni chuang lo a nia aw. Thianghlim deuh pawh a dam loh theih tho khawvel a ni miau a. Amaherawh chu eng pawh ni rawh se. Dik lo deuha Pathian ṭih lohna nena Pathian ṭihna tel loa inhai vur a, in sa ur ur ropui taka ti ur ur ṭhin ho zingah hian an in sak ṭha deuh mai hlim taka luah thei reng reng lo. Khawi lai emaw vai ramah guest house chep tak maia dam lo chunga tawm reng ngai hi mi tam tak kan hmu tawh ṭhin. A pawi lutuk tiraw? Chuvang chuan Pathian ṭihna nena tlemte neih hi hausakna dik a lo ni thei zawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chumi lamte pawh chu ho i ngaisang ang u. Kan thinlungah Pathian ṭihna nung lo awm zel teh se, chu chu chhungril lama takna hi a ni. Leh tawp ber atan kan point pathumnaah chuan chhungril lama takna kan mamawh chu Isua hi a ni kan ti tawp teh ang. Tlemin kan thupui kan pawt fan hret dawn a ni. Chhungril lama takna, takna awmzia chu Hebrai tawngin emet kan ti a, Greek tawngin aletheia kan ti a, chu chu thutak tihna a ni a. Chu thutak chu tunge kan tih chuan Johana leh Chanchin Tha Johana ziak kan chhiarah khan Lal Isua'n keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni a tih kha. Thutak Isua hi chhungril lama awm reng tura kan mamawh chu a ni. Galatia bung hnia kan chhiarah khan, Krista hnenah khen bein ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista chu keimah a nung zawk a ni, tih kha. Krista nangmah a nun tlat khan chhungril lamah takna chu tuin a awm dawn tihna a nih chu aw, thutak chu chhungril lamah phunin a awm dawn tihna a ni. Singapore mi hausa an sawi thin kha chanchin in hre tawh mai thei, Philip, Philip Enga an ti mai teh ang, Philip NG tih nia Mizo tawngin sawi ta ila, Philip Enga Far East Organisation a sumdawng hausa deuh maia an ceo a ni. Hei ceo tih te hi kan tawng ang maiin a lar tawh a, tunlai chuan kan hre bel tawh khawp mai a, kan film en atang te pawn a ni bawk a. Ceo hausa lutuk, millionaire turu lutuk a ni. Singapore pa hausa ber an tih thin a ni. Kha pa testimony kha in lo hmu tawh em ka hre chiah lo a, in hmu tawh mai thei a. A nina sawi chu, mi hausa tawn tawk a ni. Mahse keimah ah hian kim lo a awm. missing piece a awm a ti tlat mai a ni. Keimah hian kim lo a awm tlat mai a. Tichuan a hnuah Lal Isua Krista ka chhar chhuak ta a. Chu Isua Krista ngei chuan ka missing piece chu a rawn hnawh khat ta a ni ti. Keimah kim lo awm chu a rawn hnawh khat ta a, tunah chuan ka nun hi a famkim tawh a ni a ti tawp mai a ni. Taksa lamah hausa lutuk a nuam lutuk, rilru lamah Pathian ṭihna nei a, Lal Isua nei a, a chhungrilah Isua nei a, pawn lamah leh chhungril lamah a famkim a inti tawp mai a ni. Nuam a ti lutuk a nun kha maw? A hlim lutuk ringawt mai a ni. Chhungrila Isua lo awm hian nun hi a lo famkim mai a ni. Lal Isua'n engtin nge sawi kha? Thutak in hriang a, thutak chuan bawi a ban ang che u a ti. Amah Lal Isua Krista thutak ngei mai hi bawi min bantu a ni a. Vawiinah hian ruihtheih thil bawi a awm kan awm em? Zungawl vei kan awm em? Drugs lo khawih thin kan awm em? Rawngbawltute zingah pawh tunlaiah chuan mi hetiang zeuh zeuh, a ruk a lo ti zeuh zeuh duh hi, changkanna anga ngai a lo ti zeuh zeuh duh hi kan awm fo tawh thin. Chutiang mi chu vawiinah hian kan lo awm a nih chuan kha khan a lo bawi ru reng tawh mai thei che aw. I rin loh karin chu bawi atanga i chhuah theihna tur atana pawimawh ber chu chhungrilah Isua thutak, chhungrilah takna chu chu lo seng lut leh rawh. Lal Isua Krista kan chhungrila awm hian chu chuan bawi ata min bawi min chhuah thin a, saltang min chhuah thin a ni. Isua awmna hmun hi hmun nuam ber a ni an ti thin a. Rev. C. Chanchin Mawia, kan Mizo pastor te zinga thusawi thiam deuh mai khan tum khata mitthi vuinaah hian Lal Isua'n vawiinah ka hnenah Paradis a i awm ve ang tih kha sermon atan a hmang a. A sawi zuinaah chuan Paradis tih te hi kan chai kan chai a, thenin vanram a ni an tia, thenin a la ni lo deuh te an tia, helam hi buai buai tur a ni lo a tia. Chu ai chuan a pawimawh ber lai chu ka hnenah Isua'n a tih kha a pawimawh ber a ti. Isua hnenah a nih chuan, Isua awmna a nih chuan vawk in ram mai mai pawh ni sela nuam dawn lutuk a ti hmiah mai a ni. A nih duh hmel tiraw? Isua a awm chuan a kim thin. A thil zahthlak a ni hran lem lo bawk a kan sawi tel teh ang. Kan bial chhunga West Delhi Kohhran huam chhungah khuan Sodom building kan nei a, pui khawp mai. Sodom building pahnih kan nei a ni. Tah chuan kan mi leh sa te kan member te zinga mi te pawh hian an va luah ve thin a, flat thenkhat kha home visit te pawh kan nei a, kan kal fo thin a. Pui em em mai a, Isua chauh a awm lo an ti thin a ni. Engkim kha a awm an ti tawp mai thin a ni. A building neitupa ber lahin in luah man min pek that chuan tawk a ni mai lo, an ti hmiah mai bawk sia, an duh ang angin an tal mai a ni. Tichuan amarawh chu hun eng emaw lai atang khan a building pakhat zawk chu New Jerusalem an rawn ti ta. A thianghlim hmel ta khawp mai, a nawm hmel ta khawp mai a. Tichuan, hman deuh lawk khan kan member te zinga mi pakhat chhungkaw khat khan an va luah a, chumi ah chuan rei pawh an va luah lo, thla hnih pawh an luah loin ka hria. An rawn tek chhuak leh nghal a, E khai, New Jerusalem an ti ve ringawt a, hming ringawt a ni, Sodom reng a la ni an ti a, an awm peih lo, a hrehawm an ti lutuk. Tiang khan an rawn chhuak leh mai a ni. Hei Sodom, Sodom building veng lama mite pawh kan ni hlawm a nia, then rawn kal hi chu amarawh chu Sodom a cheng tak chu kan ni ve chiah tawh lo hlawm lo a. Umm, eng pawh ni se, Isua a awm lohna apiang hi hmun hrehawm a ni thin a. I thinlungah pawh Isua a awm loh chuan maw thinlung kha thil chhe tinrengin a deng ang a, huatna te, ngeina te, thikna te, erna te, Hang chi hrang hrang kha i thinlungah lut ruih ruih mai ang. Amarawh chu Lal Isua Krista i thinlungah chen tlat a, chhungril lamah takna, chhungrilah thutak Isua a awm tlat a ni erawh chuan chung zawng zawng chuan pawn lam an chang ang. Chuvang chuan kan mamawh chhungril takna chu Isua hi a ni. Chhungrila Lal Isua awm tlat chuan rawngbawlna hi a ninawm thei tak tak lo a, Pathian fak hi a ninawm thei tak tak lo a, sawma pakhat te ui awm thei tak tak lo. Rawngbawltu phunchiar, Kohhran mipui phunchiar nih te pawh hi chhungrila Isua awm tak meuh chuan a nih thei tak tak lo a nia. Chuvang chuan haw u, kan chhungrilah hian Isua lo awm zel teh se. Chuti nih loh chuan. Tunlai khawvelah phei chuan globalization, khawvel inchhim tawnna avangin min zirtirtu kan ngah si, min nektu, min chhemtu kan ngah si, nghin nghin mai hi a awl lutuk. Mahse, chhungrila Isua neitute chu nizana kan sawi ang khan thlarau ding ngil, thlarau ding nghet an nei thin a ni. Titanic lawng chanchin kan hre theuh mai a, sawi thui a ngai lo a. Tuifinriatah vur tlang ngam loin a pil tla a pil ta ni tih kan hria a. Atlantic tuifinriatah te Pacific tuifinriatah te vur tlang awm thin ho hi a zia an sawi hi mak deuh mai a ni. Tui pawn langa lang chin hi chu te tak te ni an ti a, lian vak lo an ti ni. Mahse hmuh theih loh chinah tui chhung chinah hian a vawng luih zel a. A arh luih zel a, chuvang chuan pawn langah te tak te angin lang mah sela miin an su hneh lo mai thin a ni an ti. Titanic lawng ropui lutukina a va sut pawh kha chutiang chu a ni e an ti a ni. Titanic lawng te chu lian lutuk a, khalai tui finriat a vur tlang lo awm ve lo awm ve mai mai te chu super dawr awm tak kha a ni a. Mahse engatinge ngam loh zawk tlat kan tih chuan Kha vur tlang kha lang thei lamah chuan lian lutuk lo mah sela, tui chim chinah lang lo lamah a vawng tha lutuk a, a lian tha lutuk a, a nghet leh lutuk a, a ngam ta lo a ni. I chhungrilah Lal Isua Krista chhungril lam takna i nei a nih phawt chuan maw, khawvel boruak hrang hrang hian a rawn su thin cheng a, a rawn chhem thin cheng a, Thlipui leh tui phone pawhin a rawn nuai thin ang cheng a, mahse chhungrila thutak Isua kawltute chu an nghet tlat thin. Engmahin a chhem che zo ngai lo, engmahin a su che zo ngai lo, lungpui chunga rem tlat in ang mai kha chutiang chu a lo ni dawn, in lo kan lo ni dawn a ni. Chuvang chuan tun hunah hian Lal Isua Krista chhungril lama neih tlat mai hi kan him zelna tur, tunlai khawvela hnehtu kan nih zelna tur atan a pawimawh hle ni tih hi vawiin a i hre thar ang u. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.